ji yang chu mi chefel tak ni in a pasal de hun anen fanu dom tak pakhat aneya no pa in ngai na tak ni in an theang angin anin puiton thin de hun no po an bula cheng ve in ji yang chuan chang chuan nu le no puini kop chu har sa ti ve hle thina chu a pasal po chuan shet puin ji yang I har satna ti bel cha turin de hun no chuan alo ngai thei vak lo le ngala ji yang chu a fanu anga en do lavin in chung khura che tora tan chaw adu ni kha chu de hun no chuan in leng nein ji yang chu a in leng te oma wangin thadeu devin abeder vela ma se ji yang chu thok le khata ami ziaron danglam thutin a pasala no chu a tong khum ta shep mai a ming ten a kauta lol le ngala de hun chuan anu puin thil poi a soidon takyal sha in a fanu chu pomin anu pui chu a chwa pui ta wata chumi zan chuan ji yang inu te bula an rek ta ani ma se ji yang chu amu hil mai theilo ami tha a anu pasalanu api ina ati du da to dan te chu lo langin anu din mon chu a sha thiam pui le in sha atu ka chuan de hun chuan psychiatrist pan turin a shil ji yang po chuan ama chen lo na omin ein che be thowa ma se psychiatrist pan khar chu adu lem lo a chen lo na bulbera arin chu nu ani nuwa a hna aban sanwang khani in sha anun hlui chu chui ki rin chu ti lai chuan anuna a hna chau chu atui pui bera a company tho thina chuan me chia te chu an kai san tir ve ngai lo pasal an nei nuwa an chol do thin wang ani bera ma se ji yang chu mi tumro tak ni in an boss chu me chia ni nge in angai sang thei hle a ama ang chia me che hlo tling ni chu alo song to fo thin ama iro chu pasal an nei nu chuan na som le a pasal no chuan phalta lovin a hna chu a chol san ta a thian te po nu lo ni vek to in anin kom hona te chuan a thian te chuan an thil tum thin de chu ban sana nu thatak ni an du zok thu te an soi thin ma se ji yang I chuan a hna chhun zom le chu a du thi hle thung ni kha chu a tho pui thin chu lo lengin a hna a kai san thu te a ron shila chu ba ka an bosin a tho na thin company kha a chwa san ti shilin company shan adin thu te shil boka an boss bula thok ve tora fuin ji yang chu phurhle ma se arilu tak chuan angam chi alo chuti lai chuan de hun chuan internet atang te le a tho pui te atangin anu pui tan pui dan tur alo zong ve meka ma se a tho pui te chuan tan pui a hnekin anu pui chu nuiza siam na na lo hmang ta zokin de hun chuan aning ro hle thin ina chuan ji hiang chuan a pasal chu a hna zom le dila ma se de hun ril ro boil tuk chuan thinrim mel de wa changin arem ti lo thuwa shila ji yang chuan lungoi lo de chuan room chu a chwa san ta ngala zanlai a chuan de hun chu tu in tura chawkalam panin ji yang chuan ama chawin zu alo ina de hun chuan ngai dam dil tumin awa thuwe a ma se ji yang lo chan dan chuan a thong ta hle mai ji yang mi zia chu ama ang boka in thak danglam le in midang ang mai in atong le ta de hun bula chuan ji yang thil tum te za sak tora shilin a dan te po sha thiam pui turin a shila a pasal chu a tho san ta a anu pui chu a to anga in de hunaril ro halu tuk chu a cha chhuak ro hle a ti dan tur awan he mai atu ka chuan de huna chuan anu pui chu psychiatrist motorin angen le ma se ma zana thil thleng kha shil do chuang lo chutia a pasalina angin le ta ka wang chuan ji yang po chuan kal chu rem ti ve da shamin psychiatrist motor chuan akal tangeya amai ro chu tulawa poisa in se na maya ngain a thul le a pasal hne na apan tak lo thu shilin rilo lama boina nei silawa poisa tam tham deuh senga psychiatrist wa mo chu chol ati lo thu ashil dei huna chuan anu poi chu psychiatrist ron ngai turin adu a ma se anu poi chu aril ro chiang lo ti ashil theitlat lo atu ka na tho pui thin a thianen khan ji yang chu anin koma a thianu chuan an na tho na an security in me chezon ina camera alo phum ro chu ji yang chu ashila a ho konga chuan ami tha atlei rol laya diklo taka khoi alo to thin dan de chu ron langin apa hne na azwal kau khan apa chuan ama thiam lo ani thu lo shil le deya a in zeidanin azir lo wanga puin apa chuan chan a hnekin ama chu amo pu to zo kha ani a ti chuan de hun anu chu lo langin ji yang chungchang soidon turin afa pa chu kawa de hun chuan anu chu ji yang holo tura ngenin rilu lam natna anei tho shilin adu wang renga hnial ani lo tho shil anu chuan de hun chu khongai ta hle a ji yang chu me che a tak ani tho shil zuin anin bel zo chuan anu chu ho turin a chhuak ta a ji yang chu wa bia in ram hmuldam doi a thon tho shila ani po chu lo lom hle a mak po ti hle ani
an hnu rei vak lawa om hadam tura khuma muin amu manga chuan anu ina lekha azertir lai chu a hmu a chuta chuan anu chuan a thuruk shilin anu chuan zirtir tu ni achak thuwa soya ma se zirtir tu ni tur chuan zirbel angaya a una pa zirna tur tuak angai box inen atum chu aban san pha thu a shilta a ji ang chu ron harin khati laya anu din mun kha in chanin atum chu aban san ve mai ngai donin ain shatrum ruma chumi tlai chuan chung ko in mu khomna nein ani tile aunau te chuan ei tur an ron leya ani chuan ji yang le ano chu na an nei lo awanga ei lo siam turin a shila ma se ji yang i unau no chuan ani chu ron hnialin na nei lo awanga ei siam tur bek an ni lo thoshilin ji yang i chu apui ve ta ngala cho ina po chuan a unau no chuan ji yang i chu a chan hle a chutia a unau nu ina a chan hle ti hmu chuan phur thar ta hle in atum ram chu panjel turin arilo siam le reilo te hnuwa ji yang i chuan a boss lui chu ba bia in a company a tilve tur chuan adila a boss po chuan lo rem ti watin a hna tur te po alo shil ngala ji yang i chu alom hle a graduate mani chi a om dan kha sha chhot yu le ta apa chuan ji yang i zerna kha a thlop ngai lo graduate satlia mai ani tur tho alo shila ma se anu chuan apa chu hawin ji yang in na mu nge arin tho soya chuti lai tak chuan ji yang i chuan phone call dongin a hna dil na company ten atlin tho an lo shil ji yang i chu lom na me la bena loma a hna a hmulet le po chu khati hunlai ang che khan lomin a pasal nen chuan lom nge an duwa de huna bula chuan in chung a hna le office lama a hna chu in su boi lawa a tho the dan tor shelin a pasal chuan angai to hle a amai ro chu a hlim mel a mu khat ema wangin ji yang i chu alom puya de huna chuan ani nei tira an fani chungchang an soilai vel chu hre chhuakin anu pui chuan fa po nei ma se a hna a chhun som thezel tur thu alo tiam to hi alo ni a ma se de huna no in arem ti lo awangin a hna chu a chaw san ta kha ani ji yang i chuan boina pakhat ala nei a hna tho hlana an fanu lo en kol tu tur amamo ta a ti chuan ni tin main an fanu lo en kol tu tur chu azong thina ma se tu ma hu zo lo a pasal chuan a hna atanga chola an fanu alo en kol thei tur tho a shilta a de huna chuan a hna chu chan huam hiala ji yang i chu alom hle a amai ro chu de huna nu avashel chuan alo du lo na salhe thung ji yang i chu na thok thei din huna adin lo thoshilin a pasalina na a chul pha don phei chuan a that lo tur thu alo shil ta waka anin biak top no chuan de huna no chuan ji yang i no chu ba bele in a fanu chuan ril ro se lo chunga na tho atum thu avashila te chuan ji yang i no chu a fanu te in lampani nakal ta ngala awathlen chuan ji yang i chu alo lungai hle a anu chuan wako in an fanu chu an tho hlana alo en kol sak mai tur tho ashil anu thil soi chuan aril rolama anat na chu ron kai chhuak le in hemi tum hian api thi to angin atonga anu chu alo in pum pek na song song te awangin chol hadam turin ashila nilenga narim tak a tho thin thole zana po om hadam man lawa pon thui azale thin tho te ashilin ji yang i chu anu ang che a achak thole a hoi sen tho soita a ji yang i no chuan zirtir tu ni alo swang to na chu kalsanin veidong mi alawa achung ti alo en kol to na zar chu anzo to a tuna chuan cholve to turin a shilta ani a fanuril ru lo boina sa to se a sha chuan anu chu a tap to soi soi maya ti chuan ina a ho hnuwa ji yangi pa a pasal chu a fanu om dan chu mo pu in engtik lai ma a thlop ngai lo awangin a an khum ta chema atu ka chuan ji yangi chuan a hna tan le atum na chu aban san le a pasalanu thu soi chu om hle in a sha a thianu chu an boss ne na aban le tholo shil turin angena de huna po chuan aban du na chu a thlop thu shilin chul hadam amamo zok thu shilta a ma se ji yang chuan a pasal thu soi chu lo ngai ko in de huna ne na chuan amale anu in atana thatur zok ti ma sila atak taka chuan ina khung bo mai an du wang zok ani thu shilta a de huna chuan ani na dik tak chu shil a hun to hle a sha in ji yang i chu anu ang che a atong na video chu enter ta a ji yang i chuan mak ati in an lo ngai to na song song te chu a shi thiam ta ani chumi hnu chuan ji yang i chuan in siam that atum be ta a psychiatrist ronin a that chwale theina turin dam noite alo chu boka huna kalzela ji yang i chuan ani tin hun chu hlim takin amang ve theita achung te puina dongin anun po chu pa ngai takin amang chho ve ta zela a boss bula po a tho thei shi lo awanga ngaidam tora wangenin a boss po chuan alo she thiam hle a
chu mai ba ka midang ten an lo se chiat po in ading chuak ngam ve to ani khati lai zong khan a pasal le chung te tan thato ka in ngai lawa cholna tur mu zo thin lo a mai ro chu tu na chuan mani in rin tok na nein a thei tok atia chuan alung oi te zela a mai ro chu mi puitam zo kina me chha te ti le ti lo tur an lo don shan chu adu lo hle a me chha te po in an du ang an ni ve thena torin chan ala ta zela le khabu te ziakin alar chhauta zela atopa phei chuan me chi choi sana torin anu ming choin movement akal pui te hial ani